ole hei leng pui thut thleng rawng kan kap tar dawna hei tuna hian muran uluk takin a nawt mek a rin aiin tian nei aiin a lo hau taka chuan tah hian BD a ania hei mi pawh nawt na sa khawp mai zami hoin kan nawta hei thut thleng rawng kah tur hei tah elenai te pawh a pui a pangin kan te chuak ani Christmas hma chuanin Christmas vela chuan a mawi chhuk tawng nong minon ko sa dona leng pui thut thleng mura ania kap tel deuh kan nei dawn hi le minit somha thanghan kan tuna bung po aman man lo ko le dan ya pakhat ni pa deuh do a ring ka ra hian karen a tak deuh kan bai sia ring ka ra tak dan to pani leng pui biakin carpet phah dawn a phah dawn ani carpet kan phah leka carpet kan phah tana hei atan lai tur vela hianin kan evan mesa kan atan meka so lai anung lama song noi dewa thu so nula chan tluangi kan zor lai ani adu apiang tan min ron bet hiang discount 50%. Sen room lam kan phah le dawn a voi in lenga kan hatan hiwa hei zan lama kan ti le mek ani
carpet le thut thleng rawng kah kan zawa mara chu tih fel ngai neuh neuh alo awm a design atan chuan kan zo ve hei leng pui kawhran